Thlirtute RJ Chawlchawr YouTube channel in ka lo lawm cheu in chibai ka buk leh vek cheu a ni. Tun tumah hianin Ashok Leyland tlan tlan let tawp mai a awm a, hei hi a hmunah te bel chiangin kan han kal chho dawn a ni a. Hei tunah hianin kan khua atanga Kilometer hnih vel bawr a ni ang ropui atang hian eh chutiang chu a ni a, eh chu chu a hmunah te han zir chiangin phak ang tawkin eh video cover te kan tum dawn a ni. Kawng hi a nuam tawh khawp mai a, tlan fimkhur hi ngai khawp mai a, a eh nge ni motor tlan let tawp tawp te hi a awlsam em em mai a ni. Chuvang chuanin kawng a nuam a, kan tui duh pawh hianin ah tlan fimkhur hi a ngai viau a ni. Hei kawng hi truck lian pathum pawh hi an inpel hawl hawl thei ang tih tur khawp a zau hi a ni ve a. Chuvang chuanin ah motor khalhtu te pawh kan fimkhur a ngai tak meuh meuh a ni. Kan thleng tep e. Umm hei a hmun kan han thleng chho va. Saw lah sawn saw hei let phut mai a ni a nal viau a ni ang saw kawng saw eheu eheu all control o uvu uva ban ve hei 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 hi a nia rinain sawk na viau mai a. Aaa muang chhe lutuk lo ni te pawhin a lang a ni tlan hi oil ui awm tham hle mai. Hi nia leh dan hi kawngkawi kawngkawi ah a let a umm. Tunga driver chu thil dang thil dang na leh hliam vel vak pawhin nei lo maw a a an chet vel khan a kalh tihna a mi mahse lehlamah in motor te han en hian ih van duai ro ro ah in van nei ang reng zawk. Aw dingpui a nih se bung tlang a nih se. Heng hi khawi a dah tur nge ni reng reng. Enga lawngtlai lam maw aw zia lo hle mai a saw lam hnung lam saw kan en chiang chin anga umm hei motor hi a oil phurh hi. Hei alkatra kan han tih ang chi deuh eng nge ni hming an sawi kha hre lo a hei eh a nal khawp mai two wheeler tan phei chuanin hei tawngpawng basa ngam chi ni lo eh chutiang vel chu a ni eh tichuanin eh driver leh a handyman kan tih kha khi handyman zawk a khi eh a khel khi tuna khawih vel mek lai a khi ih a kalh deuh thin a tian a ti a. Chuan driver zawk hi khi hnar te a thi ve deuh a ih a ban te hi pem hlek a ih chutiang angin na ah damdawiin a han tlan luh chuk chuk ngai ang chi te chu an ni lem lo a a lehlamah chuanin nichina kan sawi ang khan van duai rau rauh ah hianin an van nei ang reng khawp mai eh tih tur a ni a umm tichuanin eng angin nge hei khawtlang hruaitu te rawpui V C te yma lam hruaitu te. He hetleng tiang thil thleng a awm ve leh hianin an rawn tlan chho nghal a tiang hian hei hi kan VC lam niin tunah hian kan yma president a ni bawk a. Tichuanin an ni hianin hma te an la ang a tihian kawng te block lem lo bawk a ahh an tih dan an hre mai turah ngai ila a tha nge kan tung dawn nge nia nga ahh ti a ni aw tikhian sumo hi a rawn tlan thla dawn a umm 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 tikhianin eee khai kha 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 a ni. A hlauhawm khawp mai a saw saw fimkhur a ngai viau mai a khati kha a ni a ehh tlan tinge nam nam pui pawh a ngai maithei a hei han tlan leh chhin phawt sela a hriat mai ang rin a hian nal a a ke saw mam a ke saw mam ve deuh bawk reng reng a ni saw saw sumo hi chu motor motor dang chu tiang lutuk hi a ni lo a an in free tan lo chauh a ni. Ai puma awm a ania hei traffic and security lampang atangin amah chu abc lam daih ani aw helai hian motor lo kal leh a khi pawh khi muang chang a rawn tlan lo chu a tlem a ke mang tha deuh tan chuan a zia viau a mahse tlan dan tawk pawh hi eh thiam a ngai ang reng viau umm hei hei chu a rawn tlan dam deuh mai ah. Aw chuang mai mai se la aw. Ke pawn a la tlu hram a nal lutuk a ni aw han pui lawk ro le. Bek emaw nghawng ah tukhum emaw tauh chauh pawh chu hlauhawm ve khawp mai. Tih ngaihna awm lo a nal ah tak tak kha chu han han inpuih vak leh theih pawh sawn lo ban bawk sia nal bawk sia mak deuh a ni. Chuang lo mai teh a nawrin nawr mai teh an tia nawr pawn tih khal a ni lar ve fe reuh a ni. Tia kan hmuh a kan ngaih ai hianin a nal tlat tak tak mai a a tin a lei leh kawng kawng saw a lek kan ti dawn nge niang eh company motor a rawn tlan dan hi thiam ve riau hi a awm a cross lo phawt sela vakin a kal kawng tak hi mek nghal deuh nalh bawk tur ang aw hei. Aw hei helai hi ihh tun hma atang tawh khanin motor hi a kawng hi ulh dan hi ahh a engtin nge ka sawi thiam lo a ulh a kaw kawng kawi a cut hi a nuam vak lo thin a eh tun hma te pawn two wheeler kan tih ah bike te scooty te pawh hianin kawng kawi cut mang lo a hei tlem a kam nam kan han tih ang te pawh cut lo a ko va sut ngil ta mai mai ang chi te he khang tih te pawh kha i hriat tur hi awm ve nawk tawh a ni he tunah pawh hian lp aw pick up nen an inpel a a driver hi chuan pick up khanin pick up hi a rawn tlan chak lutuk a te chu ti a ti a a eng pawh ni se pick up chu a rawn tlan chak ang tih a rin theih a a chhan chu ih a piah ve ve hi kawng ngil lutuk ve ve a ni a ih chu chu. Eng motor pawh hi an tlan chak a ni berin a keimahni side hemi ih side mahni lam chan hemi ah a rin ti teh ang. a Mizo tawng takin a rin a keimahni side ah pawh hian kan leng lutuk a ni dik tak chuan chuvang chuan tlan chak hrim hrim a hi chu ih a tur a ngaihna a lian a tute mah hi an tlan muang chhe zawk zawk tawh lo tih hi chiang reng a a truck a pawh hi a tlan chak tih a chiang a bawkin a chutiang chu a dinhmun a ni a hei helaiah hianin driver leh handyman hi an chuang kha an ni mai a nichina kan hmuh ang khan tichuan oil eh bitumen bitumen oil kan han tih hi a lo nal ang reng hemi oil satliah ai hianin a nal a hi a nal chiang kuang a niang chu tih tur nia an rawn leu deuh zawk zawk a kan han thlen chhoh hma te pawh khanin eh two wheeler te pawh ah khatiang khanin a harsatna an lo tawk viau a tihianin tih vak ngaihna a la awm lo a mihring kan la eh tam lo avang khan duty ang reng deuh khanin eh motor te kan lo ti ding a eh tlan muang deuh rawh u te kan lo ti tawp mai a ni eh rih phawt mai a na eh thalai rawn thlen khawm hma deuh chu hei eh sumo lampang hi ke mam deuh deuh hi a awm nawk a a sumdawng sumo hi chu tlangpuiin inren reng reng hi an ni ve a tin nitin Tlan an nih vang hian an ke hi a hek em em mai a, eh chuvang chuan an ke te pawh hi a mam deuh a, chuvang chuanin hetiang ah hianin an fimkhur leh zual em em a, eh tuna kan hmuh te pawh kha kha an rawn fimkhur khawp mai a, a fimkhur tluk a hlu awm lo a, umm. Tichuanin hei helai kan che an che sualna taka kha ropui leh bungtlang inkar a lai vel tak kan ti a, ih khawnglung ni chiah kan sawi deuh khan khawnglung tlang kan hria anga chala leh thangi te eh tual lenna tlang kha khami khan kan ti a, ah khawnglung khan tih a ni a khawnglung khan kan ti tawh tunah chuan hrangthar chuan khawnglung khan tih a kha khawnglung khan tih a ni tawh a ni. Chumi zawn vel takah chuanin tiang hianin chetsualna hi a thleng a ni. Tihianin ropui tha lai te an rawn thleng chho va oil la him dam a bur la him dam tha ang ang ten han unload a tichuanin motor khi han Eng emaw tia tih dan an dap dawn nih hmel e. Aw hei helai hi michina kan sawi ang khanin Bungtlang leh Ropui inkar a laili vel tak kan tih kha a ni a Bungtlang lampang atang pawh hian mi engemaw zat an rawn chho va thalai rual te leh hei first aid kan han tih te pawh kha. Ih tikhanin Bungtlang lam atang te pawh khan an rawn ti kha a ni a, ahh chuan company lamin tiang hianin an rawn chet chho nghal a, nal em em mai a helai hi chet harsa lai ber kha a ni a, a nal a hi. Tin a nal bakah hian kelawng chapal kan han tih ang te phei chuan dai hi a dai chi loh ang tuk vel a, ban em em lawih bawk a chapal ang chuan helai. A nal lai tak tak ni lo hemi an rawn dai motor ina an rawn dai lai hi chu a ban leh em em a, chapal tha vak tawh lo te phei chu a peh hawk hawk thei ang tih tur khawpin a bei nghet a, tin lungte kan rap bet tuar bawk a, chutiang vel chu a ni a, chuvang chuan ti hianin ihh company lam hianin stone dust kan han tih kha an rawn phul a tha khawp mai a, hemi atang hi chuan helaia kawng ah tlan harsa kan han tih ang kha chu a awm ta lo nghal kha a ni a, a tha khawp mai hetiang hi umm. An tlan chak ve thawkhat a ni chiang reng. Ti hianin oil te hi. Thalai rual ten an unload ta thei ang angin an han ti a, a bua hi a tam khawp mai a, bur engzat chiah nge ka hre lo va, ahh a thei ang anga hetianga senghawi sak hi an ni a, a bawlo kan tih hi eng emaw zat a awm a, ahh a lawmawm ang reng khawp mai a zawkin a. Hetianga chhiatna an rawn thleng chung pawha a keh vek lo te a keh hi bur engzat nge niang aw hriatthiam a har viau mai hei chutiang te chu a ni hei helai hi hei te kan hmuh saw saw lam kan hmuh saw saw sawmi car piah deuh lawk saw hman deuh lawk khanin scooty mi pahnih kha an thlawk thla chiam tawh bawk kha a nia hmanni lawk kha a ni a helai velah hianin accident na neuh neuh ehh hi a awm ve reng reng mai a kawng hi a phei a kawi kan tih rual hianin a phei ang reng a tlan chak hi nuam em em mai a chuvang chuanin helai rawpui leh bungtlang inkar chho velah hianin. Fimkhur ngai viau a ni. Kawngpui lama oil bua kan han tih kha chu eng emaw zat a ni tho rualin hei helaiah hianin a la bawng ngei nguai a la luang reng a la baw reng a oil hi a chhan chhuah a nih theih na tur hianin tiang hian thalai rualin theih tawp an han chhuah chung hianin a tih zung zung theih loh a rit tham a. Tin a dim hleih theih lo a ahh chuvang chuanin ahh oil pawh hi a ui a ui hleih theih loh te pawh ti ila ah kan tisual awm lo e aw ui viau mah ila a ui hleih theih loh a ni berin a tihianin tlawm ngai ten ah oil kai leh berh leh aw kha eee kha ka tih kha a nia la bawt tlawrh tlawrh mai a ni tia bua kha kawngpui lamah. Luang hi chu a awm tawh mang lo a hemi eh kalvat lampangah hian luang a la luang reng bawk a hei kan thalai te ti hian nia an thawmhnaw pawh hi ah engmah suk fai tlak pawh a awm tawh kher lo maithei a ni hetiang hian mi tlawmngai an inpe a rawpui tlangval thalai te eh an fak awm hle a ni umm. Tichuanin hei ti hianin tlem te hi a ngai ngai chuan a la awm ve ang chu ni heng ho te hi chu chu tute te kan hmuh ang khuan pase an load vek a chuta motor te ehh tih kha a ngai a ni a hei tin bike hi eh saw lai khanin a tlu ve hlek nge ni ehh ti hian nung hlei thei lova ani pawh kan mechanic khan tikhan a chhawm haw dawn. A ni bawk a umm he tlaiah hianin pheitum liana ten titi an lo vawrh ve suam suam bawk a eng an lo rel ve kan hre lo va an ni hianin an sawi ril viau mai thei a ehh motor tlan chak nge tlan chak lo tiin sawi nge kan hre chuang lo a an ni kha chuan umm chuanin hian lirthei eng emaw zat te an rawn thleng chho nghal a. Hei chutiang chuanin eh vawiin nia hun an hmang a ni. Umm thlirtute in zavai chunga lawmthu kan sawi a like, comment tul anga share min pek sak turin.